TikTok account pakhat Dude My House is Haunted hian a chau kalama thil thleng danglam tak mai hi arun pho chuaka tum kha chu a chauka kapbot kongkhar hi arun in hong rengot maya makchu ti hle maya chuta thil thleng chu a phone camera hian alo recorda. Sometimes I could unplug it and plug it back in and it would stop doing it, but now it's making this. Whoa! Okay, see, I didn't even move. I wasn't even moving. A chauka kapbot kongkhar chu ama chuan arun in hong rengot maya nai taka chun vakal phein hruyemo kapbot kongkhar ti hong thei tu en thil ma chu a ommi silova mak takani hei chau hi thil thleng alani tlat lo eti rual do tho hian thil danglam tak mai hi alo la thleng cheu maya. See, that snap's closed. All right. See, that's the freaking noise. Oh my freaking God. All right. Creepy crap going on in the house. Oh man. All right. Ril ru Hlauhawm le in ra ring do taka lai chuan a fridge chu kholam pang chien no na wange ni do ni arun ri chiam maya he thil hian in nei tu pa chu ti phu in atiral khel hle ni kapbot kongkhara thil danglam tak mai a thlen nu lok alo ni bok nen he fridge khol arun ri chiam hian in zum na an nei theyangem le thil hlom tak tia han soi chiam tur chi chu ani hau lova ma se atong tu tan chuan a Hlauhawm na hi anep chuang hau lovani. Sang ni som pathum January thla dei to khan he video danglam tak mai hi brand 9711 chuan YouTube lama hian alo pho chuak towa he video footage a hian mi pano pang pakhat chuan dokana hian skateboard lem chu khalin athil khal lai chu video camera hian alo recorda thleng tura a be sei hau lo thil hi arun thleng ta tlat maya. Se movió la silla. Leal. Dokan huayan hun chair chu ama chuan arun tol ringot maya chuka a skateboard lem khaltu mi pano pang hian a hlau hle ni ti chu a o tang po hian a hriat theya a unau pa chu ko phein thil khen dan chuan hril fia an zo te po hian thil khleng chu angai na te chim lo ni turani he ruma tang hian harang tak chuan ain thiar fi hlima hei chau hi thil khleng top na alani tlat lo a unau pa rong kal phei chu thil khen dan alo hril lai chuan he thil hi alo thlen bel le boka. Sí. Tipo, esta que teta. Chair chet dan alo hril fi lai chuan an bul kongkhar pui chu ama chuan arun inkhar throi maya a khar tu la chu tuma an omle chung bok si lova an hlau dun tak zetani kongkhar pui arun inkhar chi chu ranglu tukin tlan chuk ma sa jok ni in chuin an tlan chuk zui ta ni cheron tol ringot po kha thil Hlauhawm tham atlin to nak lain kongkhar pui ron inkhar le throi phe kha chu hlau lo chi ani to lo hrim hrim ani a Hlauhawm ani. Kumin mai thla sang hi sum hi panga khan CCTV video footage danglam tak mai pakhat hi TikTok lama hian ron pho chuania han en thuak hi chuan video pangai ve satlia mai ni in alanga ma se reido zo khan en chuan thil danglam tak mai he video footage sa hian arun lang ve tatlat maya uluk takin ilo en teang Vai. Lan छाया मात्र छ के यस्तो मान्छेका हुन्छ किन बस्यो है स्लो गरे है मैले फेरि धेरै स्लो हुन्छ भनेर गम्बुट लाछ है मेरो गम्बुट रहेछ कपाल कपाल जिम्मेवारी ओ कपाल उड्यो
यो मान्छे यो कपाल उड्यो छाया छाया जस्तो छ होइन गम्बुटबाट माथि क्लियर देखिँदैन नि के कपाल उड्दै गएको छ फेरि यो गर्दा कपाल उडेको जस्तो हुन्छ क्या अब त्यो क्लियर गर्दा अरू केटाहरू आउँछ सर्लकै देख्छ फेरि Kong puya hian mai chia ti hriat tak ma se alandan pheda ruai mai hi arong kal pheya arong kal dan la chu aman mo lovin muang chang hian arong kal pheya mai chia ni ti a hriat thei rual hian eng ang mel nge putti hi a hriat thei chung mi lovani mitam tak chuan zan light eng lutuk lo hnuaya rong kalani wang hian thla lampang ni lovin mihring tak nge ani ti in an soi ve boka chuti rualin uluk taka he video footage kan en chuan he mi cherung kal phei hian hlim thla om ang anei mi lova chuti ni chuan he thil lo kal phei hi mihring ni lovin thla lampang ngei chu ani melani Winmek Pixian July ni somni sang ni somni pathum khan a TikTok account lama hian a Chennai lama a Thilton thil danglam tak mai hi aron pho chuaka a soidan chuan computer game sa khel lai hian a khel na room le lampanga chuan eng thilemuni kal lai hi a mit sir chuan a mulia zeu thina hei hi voi khat mai ni lovin voi engama zat mai chu a thleng nona hemi wang hian a games khel na sira chuan a thil mu na lampang lang thei tur chuan camera chu hunga chuta he thil danglam tak mai hi alo record fu ta ni Something keeps passing by this window. I've just propped up the phone here and I'm gonna play. If you're walking by my office, I want you to knock it off. Dar thalang phena tang chuan hlim thladum eng thilemuni che phei lai hi alo lang theya rang tak chuan chu thil kalna lai chu an en ngala ma seng thil ma chu mu zui tur a ommi lovani Winmek Pix thin rim hian a mu thei si lo thla chu an hawa ma se chu thla chu an lom te chim lo ni turani hetiang hian aron che chun zuma Holy. Is that you making all that noise back there? This thing's always closing doors. You need to get out. Dude, will you knock it off, please? Dokana burte chu mu thei si lo chuan chuat lai chuan aron vom thla a Winmek Pixian han hau ma se omzia chu anei te chim lo ni turani bathroom kongkhar chu ama chuan aron in hong boka kharum kongkhar ain khar le ma chi khan uluk taka kan lo en chuan thil dum eng thilemuni ron che phei lai hi alo lang theya You gotta get out. You're gonna lock yourself in the laundry room again? You're not leaving? nai deuh zoka han zoom le han ti en do chuan thil dum eng thil nge ti portrait lo hi he room chunga hian alo lang theya kongkhar ron in hon rual deuh tho khan he thil dum hi aron lang ngala mitam takrin dana chuan he thil dum hi computer game sa khel laia thil dum ron lang kha he thil thau hi ni chuan an ngaya in nei tu pa hau na le chuk tura ti na po hi enga ma chuan angai du lem lova tung ti cha thei zok zok he ina hian an ding chang don te po ani mai theiani go subreddit lama hian proof seeker hian video danglam tak mai room pakhata thil thleng hi aron post ve a bedroom chunga camera pakhat chuan thil thleng danglam tak mai hi alo record ta han en mai hi chuan he room ma hian thil danglam thleng thei tur om angpon alang hran lo ma sela thil hi alan dan angot hi alo ni hau lo uluk takini lo en teang
khuê tranga run chuak nge ti po hriat lo sap hawin deep voice an ti mai ka chung thuk taka tranga o run chuak ang mai chuan onel ong lo zet mai hian hello hi arun tia room ruak vekania mi hring tu ma an om lo ti po alang chiang renga khatianga onel om lo zet mai evp ori 100 chuak ta mai chu helai room a riak le tur tan po tui taka mut mai chu a har ve to mai theiani he thalak danglam tak mai hi ai message an ti manga thon ania he thalak hi live photo chon da ni in alo en tu tele alo mutu piang te mak ti chu a hlo viau maya he thalak hi reddit lama chuan upload ni in mi cherwel khat hian outing nei in dil kama hian hlim tak hian hun chun manga heti campfire bula thlan lak la hian thil danglam tak mai alo tel ve tlat maya heng ho zinga hian no pang tu ma an tel lawa ma se he thalaka hian no pang ti hriat tak chu alo lang ve tlat maya screen ding lampang me che pahnih thut nei kara hian no pang ti hriat tak hi alo lang theia a mel hi andang do bai maya thalaka lo lang midang te chu me che ma wang hian an hmai chu alang sen do veka ma se he no pang hi chu a mela kha mai al kha alo lang lo hrim hrim ani kan sui to ang khan me che pui tling kal kho mania khoi lai no pang tak chu ni ang mo he live photo wa no pang lo lang hi iphone a face recognition chuan he no pang mel hi a mu ve theitlat lo maya mak ve tak chu ni helai hmuna me che kal ho po hian an thalaka lo lang ve hi tunge ni ti po an hriat lo thuan suya he thalak upload tu po hian rational explanation mu in beisein social media lama hian aron post ania ma sela chana ayin zok na atitam zok mani Appalachian Mountain te hi tlang upatok tak mayan niya helai hmuna hai karkal thin te chuan thil danglam tak tak hi an tong le fo mai thina thom danglam tak tak te thil mu mak tak mai an ne thin ba ka hian an ma ni chu mu thei si lo eng thil mani in a en reng nia in hriat na te chu an nei tlat mai thina kumsang ni sum ni pathum khan camper pahnih te chuan he tlang chunga ramngo pilri la hian camping chun neya zan engemaw za chung chu eng thil mani hian en tlat ni chuan anin hri a an ngai tha thelo chuan static night vision camera chu pon lama hian an kama chuta he thil hi alo record fu ta ni eng thil nge ti por hrit lo mitera mai hian thim jing tang hian arun ena he thil lo lang hi ate che jok jok lawani ti po api na tang hian a chiang view maya heng camper pahnih te hi he thil hian uluk tak chuan thim jing tang hian a thei thlai ani ti chu a chiang reng maya chuti rualin heng camper pahnih te hi he thil hian a bei boi lawani ti chu he video footage him taka an ron post thei dana tang hian a chiang view maya chuti rualin he ram hnoi pilril taka hian mi hring ni silo ram sa po ni bok silo eng thil muni thil danglam tak chu a ngei ani ti ati chiang view mai he kan entur video hi a original source tak hi hriat thei ani to lova chung ko pakhat chuan an chen an hnoi lama hian thom danglam tak mai hi an hrefo maya an zan mu hi lai te chu he thom danglam tak mai hian ati har fo maya chu thom la chu thom satli ni lovin rumri rap omzet mai hi ania tiang thom chu ama in an la hrengai ho lova an ngai tha thelo chuan in chung mun tin maya chuan camera te chu an kam kuala big takin chauka chuan an kam uluk le zola a chan po chauka tanga thom tam jok chu ron chuak ani wangani zan khat chu jinglam dar thum vel ani towa he camera an kam hian he thil hi alo record fuwa
châu ka erong bol na phen atang hian eng thil nge ni ti por hriat lo meng dara mai hi arun dak chua ka chuta reilo te hnuwa chuan he thil hi apil lut zui le ta ni he video lo en to tu mi tam tak chuan he thil hi mi hring lampang chu ani an ring lo bur maya he in nei tu ten thom dang lam tak tak an lo hriat fo kha he thil ron siam hi ani thengem le he tiang eng thil nge ni ti por hriat lo mani chen nei ina alo omani ti han hriat chuan chen zui zel a chak om du to lo khopang le he video footage si lauti elna no chuan tiktok lama hian ron pho chuakin he video hi fiam thu mai mai ni lovin thil tak tak ani thu le a hlopom tak zet thu a soitela he video upload tu school kalna hi a hrangna sa hle ni in an soya big takin classroom pakhat chu a hrangna sa hle maya an soidan chuan he school a hian school no pangboral to omin chumi thla chuan he school hi ala chu san lo ni in an ngai ani he school a kaltele thok tu te chuan no pangthla school uniform ha an hmu thin thu an soi fo maya he school no pangthla nia an soi hi a hmun ngai le a hun ngai a chuan ai lar fo thina nilai nia piang tlailam dar thuma hian he school no pangthla hi classroom a chuan aron itlar thin ni in an soya he video upload tu le a thian pa chuan tlai khat chu he thla hi lakfu ngei tum chuan he classroom ai lar na hmun hi an pan du na eng thil nge lo thleng ilo enang classroom kil khata hian no pangti hriat tak mai ma se pian dum vek hi alo lang theya classroom chung lampang an walak le chuan kha thil om ang kha mu tur alo om le to mi lovani khoya chuan nge kha thil kha abo man ni tang le he video upload tu suyang hian he thil hi in preng na ni lovin atak takani ngei mela tlailam to a chuan he skula om hi thil nuam takani ho lawang le